Chibai levek ule tunjuma chuan kumsang ni pakwa July ni som pahnia kumsom ni pariat mi Kate Waring I rong taka an tha dan chanchin kan ngai thlau don ani Kate Waring hi unaw pathum zinga amilaya niya a unaw te hi mi pa veve ni in a uzok hi Jo ania anaw mi pa hi Richard ani chung ko khosa thei pa nga ya piang le seilean ania South California an khosa ani anule pa Janice le tom te chuan an fa te tan thil tha zong an ti sak vek china an chena veng po hi veng hausa le larve takania an veng ming hi I between ni in Charleston South Carolina omania Kate hian atet laya changin nunnom taka chen china tlak cham reng anei ngai lovani dance class te akal china birthday party te po apualin an bo sai sak fo china chiana nga in ran angai na hlemaya ran enkol na hmuna volunteer te poin a thok china ni anule patene hian aning close hlemaya abikin apanen hian aning kom ngei hle ani Kate hian atet lain eating disorder ane china depression awangin boina neu po anei to bokani alo tlerol tir chuan tlerol fel tak te soitur ani lawa tlema han om her deuh hlek a ching ve china tlerol om thadu lo ho anga khosak chu poiti na anei vak lawani atana chalo turti a hriat ngei hanti lui tatte a chinga a chung te poin an ngai to pha chin hle ani ti chuan college te zom ve in a chung te bula chuan ain puanga a chung te hena chuan a ma in khwai khem a to thu a soita a khwai khem tu po an chung kwa ne na in hnai tak ani thu a soibokani hemi wang hian Ketinu le pate chuan an fanu chu an thei anga puitumin therapy te an lak tira ama son theinan engkim anti ani bera hetia therapy te an lak tir hi atira chuan ma ason pui hle ni inalanga ma se hun aloral zel nu chuan ke chuan thil thalo dang alo ching le man peka zuwa in nasa hleya zu chau po du tok lovin damdoi po a khoi tel ta boka anun boi ta lu tuk chu anu le pa the chuan an ngai to hle maya ti chuan engkim kalsana an kyanga ron ho turin an gen da a Kate po chuan anu le pa te thusoi ang chuan a college kalai te chu kalsanin inglama chuan a hole ta a tom chuan a fanu chu are ruti thoven sakdan ngai to in khovel mun shanga akalduna apyang soi turin atia chuta chuan a fanu chu zinkho thon pui atumani Kate po chuan a parot na po chu tha ati ve hleya ti chuan ama saberna tan Arctic Circle chuan an zinta a Arctic Circle an zin hnu hian Kate chuan nun thar a hmang ani ta bera a thil chin chalo zong te po a thla ta veka a chung le kwate baka a chian te poin an lompui hle ani Kate le apain Arctic Circle an zin chum khan Kate chuan mi pa pakhat mel shiat atong thara anin mel du ngal dewani ome ami paton hi Russian mi ania ti chuan Keitin anun adanglam tak nu chuan Russia rama wakala ami paton pa chu wakmu le atumta ani Kei chuan Russia ram Moscow khopuya chuan ami mu tum chu awak mutange ya anin mu nu chuan Keitin Moscow a azirna chhunzom atum ngal boka mase Kei chuan Moscow a kale tum viau ma se a visa a boya wangin Russia chuan akal le thailok lawa ti chuan Charleston a let lein chuta chuan na te an thok le ria no pang le khabu te po aziak bokani Keitin anun athak chu a chung te poin an lompui hleya ti chuan Juni som pahni kumsang ni pakwa alo ni chuan Waring chung kwa chuan an ni tin hun mandan pa nga in hunan hmanga Kei chuan in ngakin in lama ati tur chulang angte ati ve boka a chung te hau chu an na thona lama an kal vekani chotnu aronin her chwale meu chuan Kate pa tom chuan ngai thatlo na anei ta a chan chu Kate hian ni tinin a chung te hena a chan chin enge atile a chung te chan chin zotin a chung te chu a kol zia china mase hemini hian a chung te tuma alo kol mi alawani ti chuan Kate pa tom chuan anu pui chu kolin ina howa Kate enge ati va en thli thlai turin ati ta Kate nu po chu a ho ngal maya ina va thlen chuan Kate room chu light alawin on vek maya a thil zong po a om veka mase ama ero mu tur awmi alo thongani Kate damdoi elai te po a om veka Kate nu chuan ngai thatlo na po anei lem lawa
a chan chu keitin engma keng lova a chwa dana aron hole wat aring top mai ani mase atuk jing aloni po chuan keiti chu ina ala hota chawng lova tumain a chanchin an she box si lo nen anu le pa te chu an ril ru a ha to hle ani a chung te chuan khoila ya emo damdoi awati le vel mayanga ti in an ril ru a ha hle a a chung te chuan a kar le tho chan ni juni sompanga thleng chuan keiti lo ho hun chu an ngak ta a mase hemini hian bank lamin tom chu an ron kola keiti signature mangin mi pa pakhatin keiti bank account changin poisa lak chwa atum thu aron sha tira lak chwa tum tu pa ming hi Ethan Mekania cheka ming injak la chu a pher deu noi bokani bank lam chuan engemaw diklo oma shat na annaya wangin keiti chung te chu aron shat tir hi alonia chu vele tom chuan police te hena a report ta ngalani bank CCTV a chuan poisa lak chwa tum tu Ethan chu alang ngei boka poisa chu dollar sangli zanga lai lak chwa alo tuma mase ke chuan account a chuan dollar zavel bak alo nei lovani Ethan a chanchin hi keiti nu le pa te chuan an la shangai lova mase keiti chian alo ni ome keiti chuan anu chapa angchea a en hi alo nia chen kha chuan keiti veng tu ti in an soi bokani kumtam tak anawin sheto ani ome police te chu Ethan ina chuan kalin thu an va zot fia ta a Ethan chuan mak alo ti hle maya Ethan a soidanin ahma achang to in keiti tan thil tam tak alo ti to a ke chu thil tam tak alo le sak ve china tlereu thlengin a le sak china ni ke chuan arul let ve nan ti in ai kauna poisa chu la chhuak mai turin a shil china Ethan a soidan chuan keiti a mo nun ber jum chu zirtop zan a bawzan kha ania khamizang khan Ethan chuan keit nen zanria anei dun thu a choya zanria anei zo nu chuan keit chu ina a tha hole thlap thu Ethan hian a soya ni police chuan Ethan a thosoi fin fia tumin evidence anzonga Ethan a soya ngein fin fia na po alo oma anin text na message chuan zanria an ei dun ngei ti anem nget ta ani Ethan chuan anu neina an chenai na po police chu phal takin andu anga dap kwal turin ati ve boka mase police ten an chui reng ero alom lo hle thongani voi khat phei chu police chu voicemail nu che in an hne na chuan ama chui reng to lo turin atiya keiti chu pui atum ringota ama mo huna atan a ummai ni in soi bokani an merin hle berin chutia ati ta ka chuan police te point juni sompania khan engthil che ange thleng sia tumin ma an la le ta a juni sompania chuan keiti chu abial pa motorin an leng chuak ti sia tania abial pa hi Howard ania abial pa Howard hian ke chu a therapist ne na awathla ani therapy alak zo chuan ke chu akal phone na chin jima chuan insoi zoi turin akal le phota a gym kalna hian abial pa Howard po athok nge nge ani chumi hnu zandaria ta chuan an veng dor pakhata chuan wain le nep noi aleilai CCTV a hmu tur a omboka athil leina dora chuan ke tin tu emo phone a abyak lai alang bokani ti chuan ina a hoa ina a ho no hian a champa Ethan nen zanria ai turin an chuak leya an zanria ai zo chuan zanlai ani main ina a hole ni in police chuan an chui kira keiti nu le pate chuan a ma in an fanu chuan boina anei thu an soya mase ke chuan thochang engma achung te chu a shilawa an sha zong chu ke chu aril ru a ha ve hle nia an sha thu an soya ni August tha alawin her chwale me bo chuan keiti chanchin reng reng sha tur alo chuang lawa keiti nu le pa the chu an mangang to tak che tani anu le pa the chuan police ta chuan an fanu case chu an chui chape to lo mayang ti an hlau hle ya mase hemilai tak mai hian police retire in sui khompol te chuan keiti case a chuan pui an tum ta a he police retire team te hi Puendi Savage Pol te ania Andy hi criminal attorney ni chin ania chumai baka keiti pa tom nen hian anin kom chin bokani Andy team te hi a team ti in anin pho a an team a hian mi pa hlir an oma an hunlaya nu chui thiam tak vekan nia a team zinga crime scene chui thiam tak James chuan keiti bedroom chu a en fiata a keiti room a chuan makti deuh pahnih anei theita a chu chu keiti damdoi bur la khon mia lo chu ani
James chuan keitin adu reng wangin in chwa san chu ni se adam doi chu aken nge aring tlata mak ati pakhat le chu keiti khuma Chinese poisa lo noi mai chuani ya ti chuan eti mami thau pubila technology lama mithiam chuan keiti social media activity te chu an enta a bil chuan keitin Facebook a mangna sa hleti a she theya mase juni sompani atang chuan ke chu ala active mi ala wani bil chuan thilpui mo deuh mai a mu chhuak boka juni sompani zan dar som le minute ruk vela chuan keitin a chiam pakhat James an hena chuan voicemail nu cha in mi tu emoin identity ruksak an tum thu ke chuan alo soya ke chuan min a credit card an lak sak thu a soi bokani abial pa Howard po chuan zandar som vela chuan ke chuan I than nena zanja anei dun tur chungchang vel chu aron shil thu a soya an zanja ei zo nu vela chuan zanlaya keitin aron kol leya keitin zanlaya aron kol chuan a chianteina aum thu a soya chu mai baka arui deuh niya a sha thu Howard hian a soya ni anem biak zo nu chuan keitin Howard chu message aron thon boka heti hian ron texin Greenville lama midom tak mai lam turin ka kaldona ni ni nu vela karon holeang ati ani keiti cell phone active nu nun number chu James Island a ania James Island chu keiti te chena ina changa mel ni vel chawala ni nge ani ATM mi thau pu Eugene chuan James Island chungchang le a hmun ma chu alo mel sha chakhop maya Eugene an James Island awatlo tum chuan mi pa pakhat hi abia a chupa chuan be selo takin gate wearing case atana changkai thei information alo sheboka pu Eugene mi biak pa chuan police ten Ethan chu thu anlo zo fia to thu chungchang aron soita a pu Eugene mi biak pa chuan heti hian alo soya police ten Ethan le anu chena in andap kha makkati Ethan chu anu ina a cheng reng reng heinem inshan anai lom tin pu Eugene chu alo shilta a Ethan chu James Island a apartment loin a khosak thu a soiboka engtin nge hepa ve top hian Ethan a chungchang a siat kan ti mai thaya a chan chu hepa hi James Island a Ethan a apartment lo lai nei tupa ani miawani etim te chuan police ten atira pokhan Ethan Mac chu anlo chui chawak lawani ti an chezoya anu ne na an chena innia a soipokha an wadap ngeya mase search warrant te lawa an kalawangin andap uluk lem lawani etim te chuan Ethan an bialnu anei ti an chele zela a bialnu ming chu Heather Kemania etim te chuan Ethan a bialnu ming Heather chu keitinu le paten hena chuan an shila keitinu chuan Ethan a bialnu ming a charwal chuan makati hleya a chan chu keiti baw ma thakhat liam ta khan keiti chuan anu nena a chian pakhat alo mel sha tir towa chu a chian alo mel sha tir chu Heather kem ge hi alo ni keiti chuan Heather chu Washington a changa aron hoin rela anin ton thu asoya rela anin ton chum hian Heatherin a wallet ati baw thu keiti hena asoya engma poisa anei lo thu soin a card poimo zongjong po a baw vek thu keiti chu alo chelani ke chuan Heatherin hena chuan lungai lo turin atia apui tur thu in a shila chumia chang chuan anloin mel shata a Heather hi kumsum thum pakhata upa ania keiti chuan anu hena chuan Heather chu pediatric surgeon ani thu shilin Heatherin apoisa aman sakte po chu aru lewa tur thu asoi bokani ATM ten Heather chungchang an han chui chian chuan Heather chu Indiana mi buma thil aruk saka wangin man alo to thu an sha chuakta a chu mai baka mi identity ho in doctor angtein alo chin thu an sha chuak bokani heng an thu sha te hi ATM te chuan police te hena an thlenta a mase beise lo tak main police te chuan an lo beng khon lo hleya pu Eugene chuan James Island na Ethan a apartment nei tupa chu awa bele ta a Ethan a in lo ana kota chuan surveillance camera da adil ta a ti chuan in nei tupa po chuan alo phalsak hlo boka ATM te chuan Ethan a kara chuan GPS anda bokani police ten GPS manga Ethan a kalna an han chui chuan Ethan chuan pawn shop thilda khom na dora mun sang sanga akal na sa hleti an sia pawn shop a chuan Ethan an tlereu a shal chin thu an sha chuak boka mase chung kereu te chu tu tange ani che an shelo thongani heti mekla hian Ethan le abial nu Heather te chuan an in nei tu pa chuan
in lo man an pek lo wangin no chua alo tum ve mek boka ma se no chua an ni dai chuan ATM te nu chui lai ati boy theidon tlat maya ATM te chuan in nei tu pa chu an wangen ta a no chuk lo sham turin atia in nei tu pa po chuan ATM te ngen na chu za sakin I then le abial nu te chu in rem na azia puita a anin lo aman an pek tlak hun tur te chu an soi fel ta zo kani ti chuan ATM te chuan fing tak mai in rem sem na lekha a I then le header te handwriting chu kudziak zirthiam specialist te hena an keng ta a ama a cheka keti signature nen khan alo in angem ti sia tan tumani handwriting specialist te chuan nikhat po ral main cheka signature pe tu chu headeri kudziak ngei ani ti an she theita a ATM te chuan plan siamin ethen le header te chen apartment chu dap an tum ta ani in nei tu pa puk chu bia in I thenate in chunga chuan ran nung lova walu tir turin a shilta a ti chuan ATM zingami pujems chu ran nung hloka pa ran nung ti tur angin I thenate ina chuan in nei tu pa nen chuan an kalta a ma se in chung an walu chuan I then chu thutlenga alo chureng maya GPS achanga alandan chuan motor an khal chuak reng sia ma se car chu headeri zokin alo keng chuak ani pujems chuan atum angin ache theidon loti a hechang hleya rang takin ran nung timang tu ang chuan in chung vela chuan akal kwala James chuan ran nung aboi puidona wangin I then chu pona lo umri turin atia ti chuan man mo takin in chung chu an dapta a in chunga backpack pakha chu James ana hon chuan Chinese poisa keti ruma an charang cha chu a muta a mase thildang engma 100 hlel tur omang a mu bel lo thongani ATM te chuan ro man na dang an han siam le ngala ti chuan an surveillance camera kama lo lang ve zia I thana te chen ompa Terry Williams chu chui chan deuh tha in an sheta a Terry le header te in belai hi camera chuan alang fowa ATM te chuan poisa bek khatin poisa an kenga Terry ina chuan an wakala Terry nena chuan Kate wearing bauna hian I then le header te thilti ani ti shat ani to Kate omna min shilla ti chuan beka poisa hi inei vek donia ti inan thlem ta a ma se chutia kongka a anin biak lai chuan in chunga header chu alo umreng mai sia ATM te la chuan an sheder si lo header chuan in chunga changin an tung chu alo she phak vek bok si rang takin apu chhuaka abial pa ethan chu abe ngala an chian pa Terry chu police ten an pahnia an man theinan an thlem thu a shil ngala Terry chuan header alo umve wange ni ATM te chu engma a shil dulawa ATM te po chu an let ta a ma se an be se lo takin ani ni na chuan phone call an donga Terry nena changin alo ni ya leng turin ATM te chu aron som le ta a ATM te chuan hun cha bo pel an tum lo Terry ina chuan an kal ngala Terry chuan I then le header ten engemaw tak chu keidi chunga an ti ngei thu a soita a ti chuan iPod ron phorin iPod chu keidi boni tu khan headerin Terry nena alo pe ni ome Terry chuan iPod chu keidi ta ani arin thu a soi boka ATM te chuan Terry iPod chu an la a achunga thil omte an han chui chian chuan iPod chu keidi ta ngei ani ti an she chuak bokani ti chuan ATM te chuan an information nei zong chu police ten hena chuan an shil chhong vele ta a police te point hemi chuma hi chuan an lo ngai poimo ve ta dewa I then chu an man ta a I then an man nu re lo te a chuan abial nu header po chu an man zui boka header chu detective ten an han dop chuan keiti rong chu mun pakhat Watmala Island an tia chuan aum thu a sai chuak ta a Watmala Island hi keiti ti chena ina changa mel somni la ya hla omania police ta chuan keiti rong zongin Watmala Island a chuan an kal ngala ATM te point an zui ve bokani ma se ATM te chu zun ve phalsak an nilawa ralkhat achangin an lo thlir reng thongani police ta chu cadaver uifing te nen lam chuan an chhuaka ma se rei tak an zon nu poin keiti rong chu an mu chuak chuang lawani I then chu a chungte a chiante support tu anei thahle maya ma se abial nu header ve thung chu tu main an thlop lo thunga chungte anei box silawa chiante po anei lawani chu tak chu puendi chuan manchang kai atumta a header chu foiporin engkim soi chuak turin atita a puendi chuan header in hena chuan
Katie ruang omna mundik tak min shil thei chuan he khe sa hian ka puyang cheti in a thlem ta a ti chuan header chuan Katie ruang omna chu a voi ni na atan a soile ta ani Katie ruang chu Polypoint Road Watmala Island a om thu a soita a zon mu dan tur kim chang nen a shil ta ani etim te chu an kal ngala uluk taka an zon nu po in Katie ruang reng an wang mulawa etim te chu an lung nur to hleya nima sela atuka chuan Polypoint Road a bok chuan an wazong chale ta hemi chum hi chuan minute rukvel lek an zon nuin Katie ruang chu an muta ani Katie ruang chu abawa changa thalina an muta police te shatir ani ngala Katie chung te po shatir ani ve boka autopsy nei ani ngala autopsy result changa alandan chuan Katie ruang chu a chhia to emawangin a thi chan tak medical examiner te chuan an she theilawani ti chuan August kumsang ni pakwa chuan header campaign court ma chuan mi buma sum alak thule mi atha awang le dan bo chet na awangin a thiam lo thu soin court khongai na angena header hi kon artist ania Katie lo po hi mi pale mai cha som pathum zet mai alo bum to poisa alo lak sak to bokani October kumsang ni soma khan e then po trial ma chon veta trial a chuan prosecutor 10 Katie chunga thil thendan kim chang an soita June som pani zana khan ke chuan a chian nu header chu kon artist mi bum mangani ti a she chhuak ta a thin rim hleya heatherin a poisa alak sakle a man sak to zong chu apa a shil vekanga a boy hle tur thu in header chu awawani header chuan keitle e thanate zanria ei chu alo zom ve boka an zanria ei chuan e than le header te in lua chuan an kala chuta chuan chutor der game Katie chu an khel puita Katie hena chuan suitcase alu len lau an zota alu len thei chuan dollar som ni a hlo tur thu soin Kate chu an fui por vela Kate chuan a chen de soyang chuan suitcase chuan alu ta alu vele chuan i then chuan a zip nan ta ngala ti chuan i then chuan zipper chu hong le in Kate chu wine bottle in a khong ta chumi nu chuan lukhamin a thok theilo nan an nam beta chumi nu a vek chuan header chuan Katie taksa chu batta pa tuida khatin Katie chu an nim ta ti chuan tuiha ka thi tir an tumani atopa chuan header kem chu Kate wearing I tha thuwa kumsom thum pakwa lungin tang turati ania trial zuwa chuan i then po chu kumsom ni panga chung lungin tang tura ti ani ve bokani